Hello, kan lo le ta a kan chanela kan lo lom ve ka cheu tun chuma kan video a chuanin Phuket atanga Bangkok kan zinkong te Bangkok atanga Pattaya kan pan le dan te le Pattaya kan hmun na sang te Bangkok a te khatyang ang zong kha kan ron tilang dona kan video te hini dang ain tum dang ai na thui jok dona atira changa atop thleng min lo thlir sak le turin kan ron som chewa I amu nom dona chuwang chuanin in lo en chua club donia. Hello and welcome back to our channel. As always, many thanks for the support, we really appreciate it. In this video, you'll see us flying from Phuket to Bangkok and then travelling straight to Pattaya via the bus service. The flight took just over an hour, so it wasn't too far away. Enjoy the view. Video masalama ka soito ang kanin kan hokhin na hotel atanga Phuket airport hi darkar khatvel kara kalania tihanin wansanga kan thok me ka leilam amu nom le ni tuntuma chuanin chun lai takin kan zinna Bangkok hi kan pana wansanga atanga he video kalak te pokhain lo clear thawanga moi mema Thailand ram hi arem boka mun ma te tui kama oman ni angin mutur le thlir tur te tam ema chuwang chuanin in lo enzel phot mai donia.
tho na hmun mawi tak thlir chunga darkar khatvel kan tho wang nuin ti hianin Bangkok airport a kan landing mek ani Here's footage from the bus. It took about 3 to 4 hours to get from Bangkok to Pattaya, so it was quite a drive. Bangkok airport atang hianin basa kan chuanga Pattaya kan pan mek ani Pattaya hianin ni thum vel hun kan vamanga nga chumi nuwa Bangkok a hian kan le thawanga ya chu wang chuan Bangkok a kal hi chu kan man mo ber lova kan ho do na kan le kal le do na ni Camera na po ba sa mutulop lopa kan jin kong athui de ubokazi nga kan thau ma nen bo ro ka lum me maheng la ya chuanin a chau thak ve bokani ti hianin kaini po darkar thum darkar level ba sa kan chuan huin kan tumram Pattaya chu tuang takin kan thengle ta phota helai muna hianin kan pain hotel alo book to sa Arden hotel a kan thleng ta phota tuna kan mu mek hi kan hotel room chu ni a view te mo em balcony te omboka thiang lima hunwam tak helai muna hianin kan hmang don ani ke ma ka kal chuanin thlen na bi khi ka nei thina grand bella le oga suite chi ka du bera kan pa min va shwai ro ka tia helai muna han thalak le shim ka duwa hei hi August Suites Hotel chu nia thalak kan mu masak zok hi kuminami ni in adot chiami hi kumsang ni le sompali kumsom pakhat kalta a kala kani a amun nga ya chia kala le ani kan thlen tlai ania ti hianin bazar pa tur le cho ei turin terminal 21 a kan kala helai mun ni ka share bel ma voi tam tak ka soi angkhanin voi kwavel Pattaya hi chu ka kal to hianin kan pa hi ka shwai kwal don ani cho ei na hmun te foreigner hawin khoya nge chon ei atlom na hmun te ka sha ta top floor a hianin kan chho do na helai mun a hianin mi chang nam chang in cho kan ei thina nge noodles te po ni se thai bat somnga somli ti velek lekin helai mun a hian ei tur om thina ni One of our favourite places to visit in Pattaya was a mall called Terminal 21. It had quite a lot of food options, plus lots of shops.
Puarta ka cho te kan ei zo nu in mol chunga hian bazar pa in kan vakwala zu te kan mu a sa zu pui no te vok no te le ran nung chi rang rang sawa te lai mun a hian kan mu ni. There was a small zoo under the Eiffel Tower replica, and they had many replicas of different landmarks like Leaning Tower of Pisa and Big Ben, etc. The zoo had rabbits, goats, an owl, a parrot, some fish, and plenty more. The next day we had a big breakfast at the hotel and went to see the Golden Buddha. It was very hot, so we had to make sure we didn't get sunburnt. Kum tam tak liam ta ka local to na hmuna hianin kan pa hi shwai vezel ka duwa hela hi Golden Temple ania Buddha lim lian pui pui mu tur oma a view te mo em matikanin tanga kan lon chho na ni. Once you walk up lots of steps, there's a great view of the city in the distance and lots of cool objects like the gong and plenty of statues. Thailand abik takin pataya hian ke ma poimo na dew neya chu foreign ka mo masak ber chu Thailand ram hi ania wang ani chanin amun ma te moi kan tia kal na tur te hi ka shat sa to wangin ka tan chon anuam le zwala kan pai ro chu voi khat kal na te nia ma se an eile in te nge amun ma te mei ba ka massage te po hi kan kal chan ania tui chen te nen nuam kan ti ma ro chu rel thil ni lo se Thailand mi te hi sumandu ma tuna temple kan kalna te po hianin sawa hi boma an lo khunga I chwa zalen du ni chuanin Thai bat za I pek zel angai ani chuan ma se chwa zalen ta ila an man lenga chu tiang tho chuan midang khan an a chwa nan poisa an choi le tho angai ani. Kan mu ang hianin an budalim te hi lian ema a then te phei chu meter som pariat la ya lian ani. Heng hi Golden Temple le che vel kan to na kan thalak sang te chunya lunga leng ema heng lai hang kal chuanin kan la dei rol ve deuh lai ka thalak te karon zeptel dona akumza chia ka shelawa theni chu sang ni som pali te ponya nga som paruk te poni me thea ka chiang chia to lowa heng te hi kum som liam ta a amun nga ya ka kalna ta thalak thin khat te chunia kan da cher ve ma se camera te la thalawa khang lai khan chu wangin mu chiang theilo me thea min lo she thiam donya inge tu na ka thalak le ka tei rol deuh lai ka thalak te in mu dan min mu dan ka comment lama te in run sei ve donya. After seeing the Golden Buddha, we took a taxi to a speedboat that brought us to an island called Koh Lan. Khwate lum ema wanga chunulama kankal na tura kan khek khal
ko lan island lama kal turin kanin buat sai meka pataya po ta changin island kal turin kan chuak dona helai muna hianin du than tur min pe a ferry long lian mo minor pui chuan nang chi a khanin kan kal chuan minute somli panga tanga minute somnga vela kan thleng dona amaro chu hunte kan nga lutuk lova wangin speedboat ta kal kan du zoka minute som panga chung lekin island hi kan thleng dona ni. The speedboat was a bit bumpy but much quicker than taking the ferry. It's a little bit more expensive but still very affordable. Speedboat chak tak me kan chuan nu in minute som panga leka helai island chu kan thleng ta phota. Once we were on Koh Lan, we hired a scooter for around 700 rupees and visited many different beaches. It is a small island and you can travel from one side to the other in about 20 minutes only. The speedboat dropped us off at Na Ban Pier and we headed straight to Nol Beach. We rode around the west coast but didn't visit the north as we didn't want to spend too much time travelling. All in all, we visited about 4 different beaches: Nol Beach, Samai Beach, Tien Beach and Taiwan Beach. I'm not quite sure how you say that. Tawin or Tawain, I'm not sure. Helai ko lan island a hianin beach rang sang mundang danga in karki deuh deba to tur ang kha tama chung chu mu ve vek kan du si a amaro chu veiwa na ber hi boy kha ka scooter ho mei turin nge rental ang chi kha min thurona kan pa hiana tir lama two wheeler ra chuan a hlawa wangin adu lawa taxi rei ta kan chan nu in darkar chan ve ve kan hun kan kho rala lai mona hianin amaro chu to pa ti tur dang du than tur kan nei lawa wangin scooter chu kan hire ta nge nge ati hianin mun sang sanga kan pa hi lau chung chung hin ka shwai kwal don ni kan pa in two wheeler ra chuan a hlau na chan em pakhat chu Mizoram ate ka chuan helmet te tal kan khuma maro chu Thailand a chuan mi hi rin ai de in an lo film kur lawa helmet em po min pe lawa hianin mun sang sang to turin helmet tel lovin scooter a kan chuang me kani.
soi to ang khanin tuntum kan video chu arei deuh dona achan chu hei kankal na sang sang te hi lom hove ze lula ka du boxia scooty a kankal kong hei Thailand kong hi eng ang nge ani a metal rod pa ngai nge eng tia zaw nge tiang chi te kha lo hove ka du wangin in sha thiam ve zin ang che ni lo in ngai theinang khang ka ron da kim vek don ani ni te tlak harwang nge ni du ai ni hi lo la sama ma beach chen khat chu kan thenga karon soile du pakhat chu heng la ya hianin nge thai mi te hi eng ki ma hianin poisa mi choi tim na tur hian she em ma hi beach kama thutna anda angchi deck chair kan ti mai te hi a thu tur po hianin poisa cho je langa ya eng kim hian mana nei ani tuipuya changa man ani karinga hei chak island pui te sangha no te shark no te po bom chunga hianin an da hei khwatlai to ang ain ni la sa tha em ma hei chu wang chuanin tui chen na chi a kan ngai lowa mun danga kal le phot zai kan rel don ani up there Google Map en pa in kan kal le na tur beach kan pan me ka rin aing kong te hi lo te a chuk chho box hi a lo om em ma chu wang chuan in film khur taka kan kalangai ni
สกรีมให้พี่ก็ดูดินี่พี่เขาอยู่นี่ Scooty a thui takan tlan wang nuin kawa wen beach chukan thleng ta a hela hmuna chuanin mi puyan lo tam ngang me a ni pola sa tha a lum nuam em a atui te fima bazar na hmun te omboka kong kama hianin bikini leitur te le in chi sang sang an zuar bokani. The water was very clear and beautiful. There were lots of rock pools and fish too. Yeah, ferry would cost 30. Oh, okay, we'll be alright. When it's good for ATM. We'll get money each day, Tui film chaboka sanga nau te te pon lang tlang vek the ti hianin amaka tam sing chuang te pon ni ka ringa mu nom tham hle ni. Ma te na zir boka ai amoi em chu wang chuanin thalak lo phal na chi ani lo wangin dianin kan kalna pianga chuan tha te kan han le zel phota. We were originally planning on swimming and we took all of our swimming gear, but because it was so hot and we didn't want to get burnt, we decided not to in the end. Also, it was a little bit tight for time because the ferry was leaving mid-afternoon/early evening and we didn't want to miss it. Kan pa lo soi ang khanin ni te sain khwalum em me kan vun te hi ni ina em kang ti kan hlau le si a tui cheng turakal kan nia dik taka soi chuanin nge kan chon hum pui te hi tui puya kan leu ve langa ti in kan lo in buat sai na sa te lul nen tumangin kan om thei lawa vo in nia hianin nge chumdanga te kan kal le ni chuanin zana riak lu tur lo in hela hmuna hiang kan la kal leng tin ril ru kan siam ta ringot ani.
khulum hnuaya ni lenga selinai panen scooty a kan hanin phurkwal chu a chau thak ngang meya chu mei baka chonin kan vunte ye ni sa ina em dum thul to meya tai lam te lo ni to pok nen kan long chua na tur muna kan kal le to mei angai ani We took the ferry back as it left later than the speedboat, but it was nice to just relax and it was much more comfortable. holam speedboat ta kan chuang le ta ti hianin amoi box hi chu wang chuanin tuipui langin silinai pain thla te min han lak sak le thuak thuaka nileng ani san noya kan wa kwal nu in tai lama chuan hei kan mu angin kan vun te hi a thu thale ni The views of the city in the distance were spectacular. Once we got back to the hotel, we decided to go for a swim. The pool was smaller than the one we had in Phuket at our Ma resort, but it was still nice anyway and just a perfect temperature. kan tum dang kha chuanin beach a ni lenga tui chen kha nia ma ro chu tum angin alo om thei lawa khwalum ma wangin chu wangin kan hotel pool lama chen mai sai kan rel ta ati hianin hotel pool a zan thim thak thlingin tui kan cheng le don ani kan thin na hotel pool hi zau nuamin thiang hlim ma hotel a changkan ang bokin nge guest dang te po hi an changkang a thian thar te kan chara heng huna te hianin Russian mi te hanin unwam tak kai lama hiang kan manga chumei ba ka chuanin hemi ni hianin nilengin mun sang sanga kan kala kan mu angkhanin temple te kan tlo a chumi nuwa chonu lama Kolan Island lam te kan kala nilengin hun kan manga chumi nuwa hotel pula te kan cheng le a chumei ba ka chuanin zan lama hianin Pattaya Walking Street kan kaldona cho te kan anga chumi nuwa chuanin kan lam tour te le nge intilim touring kan chuak le don ani Later that night, we decided to visit Terminal 21 again for some food.
thun lama te mun sang to in kan va kwala tlai lama la ni selang tui kan chenga darkar tam tak chu wang chonin kan tak sain calories sa bar na sa boka terminal 21 a hian kan kalle phota kanin bol zo nu in kan du ang tok cho tui tak tak te ei turin in sungkar na nei lovin hela muna hianin kan ei le cheu don ani puar taka cho te kan ei nu in terminal 21 pon lama he taxi te kan han chang le phota heta chang hianin pataya walking street kan kaldona. And then we went to Pattaya Walking Street. There was lots of music on and tons of clubs. Unfortunately, some of them were ridiculously expensive and charging something like 1,000 rupees for a large beer or some shots. Eventually we ended up at a Russian club that was much better. We can't play the original music due to copyright issues, but at least you can see what the vibe was like, and the music should hopefully roughly match.
Pataya chuanin walking street hi ka hmun to nge ta zinga mi ania sual na khopui te poti ila lai mun hi aswal lawanga inzor na hmun te bar chi sang sang omna nya kong sira hian ti hianin ping pong show nge entur hianin mi hin lo ko ranga mi pak tlang kal te phei chu apo hian an lo pota inzor ho te hianin a chunga lu turin a zong zong ang chu kan soivek lawanga mi tam tak chuan in sha thiamanga Thailand a hianin enge walking street min enge an lo ti china enge eng tenge om ti te kha lo she to thina nga is a thak da pakhat chu pataya hi chuanin anilowa Phuket walking street a zok khanin kan pa hi thla te kala ka wangi min lo vakal san masa a me che then khatin nan lo pota angai dan hi ni lo em angkut ani phei chu enge mi chim lim chi anya an kutte ba lang nga tinge mi sang sang ang khoi nei ten min lo khoya tia aten ang reng le ni ale lama chon kan nu ya za box ya kampa hi hei me nge hetiang hmuna hianin alakal ngai lowa makati ema ni hlo ting ti mai lang ni lenga kan hun man dan ji nga tangin in huwe ka khatyang khanin ni khachung lekin thil tam tak kan ti mana pataya hianin hunnuam tak kan manga limom tak zan lama te kan lama ti hianin atuk chonu lama Bangkok kan pan le don chiani. We then journeyed back to Bangkok from Pattaya. As you can see, Bangkok is a very busy city. There's lots of businesses and shops and all kinds of stuff to do there. It's very vibrant. Topa chuanin Thailand khopui ber Bangkok chu tuang takin kan thleng le ta a helai chu khopui ani angin mishing ten tam a traffic te po hi enge a busy a veiwa chung po khochunga hianin a rei thin hle ni Bangkok a hianin hmun lai li taktun ma kalo thlen to na thin bok tile thinila Sukhumvit terminal 21 na ya hianin kan thlenga sui 32 ti velte om thina kha kotleran ming an ko dan hi sui an ti ni Thailand a chuanin ti hanin kan hotel thlenna kota zongtra te hin zuara noodles ka eidu ber mai kong siran siam ka eile don ani Tlailama chuanin cho ei turin terminal 21 a pok khang kan kal le ta a kan thlenna tanga ke kal phak le kania varaksa te hi Thailand a chuanin an war ema chuanin terminal 21 hi muntina khotina in muanga Thailand in kalani chuanin city center a zel hianin a om thina chu ke chu ka thlendu na mun ania enge terminal 21 ke kal theina mun a zel yang ka thlenga thilti le bazar engkim a olsama Bangkok a hianin voitam tak ka kal to ka ti kha chu wang chuanin kan hun tam jok chu mun danga kan mang to a Bangkok a hun kan nga lawa wangin chungte tan kan bazar don ani helai muna hian Yeah, that was 48,000. That's the most expensive I've seen. 2011. Don't touch anything.
Kini pani hi chuan bazar lam hi kan on vak lawa chu ai chuan tui chen te ti thil ei te le massage lak te hi kan tui pui zo ka maro chu chung ten Bangkok meu han kal ve ta chu thil min cha wangin pe lo chung chung ti ila tong moi lo ani lo nga kan bazar ve sham sham ani hetianga chol manga kar ni chuang lai Thailand na hunlim om tak kan man nu in India le turin Bangkok airport kan pan me kani min lo clear sak chun zom zel phot ula achan chu kam video top lama po hianin in mu du tur om ang chi deuh kha kan la ron da zel don ani Ruang takin Mizoram kan hanthling chu hei fur bok alo la nia henga chuanin rin lo deuh mein hei Kalkat airport atangin lilki ki le HOM kan Mizo local artist ne kanin mu a lengpui airport ta thla te kan han la hawani chuang takin aizol te kan thleng le ta a aizol a zan khat kan ria nu in lunglei kan pan le dona aizol a po hianin zan hun lim om tak kan manga cho eiten kan chuaka kan thian then khatte po kan mu a holama hi chuanin zarkot lama kan thlenga achan chu ka chung te mu tur hela hiang kan neya chu mei ba ka chuan kan thlenna hotel atanga hnai te chopstick restaurant a hianin kan chola karin aide nan eile in siam te po hi lo tuya kum ni thum kalta vel khan hela muna hiang kan no chol to amaro chu nau te nen te kan nia khang lai ka chuanin du angpon kan e puar thaman lawa naw pom lai chuan amaro chu tun tuma chuanin kan nu pa chawa kan ni wangin enge du ang to kin helai muna hianin cho kan eya hunlim om takan mangani kan video te arei deuh na in abula tanga to thlenga min lo thlir sakle wangin kan lom ema like le comment te subscribe te khamin lo pele sham ula kan du'a a thei pe chuan in midu sak zong in mercia te kha kan video link kan channel link te hi min lo share sakle turin kan ron som bok cheuni khati zong khatun chumata na kan video ron ti chwa thei te chuni le pot se in the vine bye bye